khatianga omna chana kha chu kan Windows aka automatically in update tura kan da thin wangania khatia internet te in connect bel khan in dikhan automatic in allowin update thin ti nania chuwangin kamia kha kan off theya chumi off tur chuanin start a control panel a kan lut anga chuan he ta hian action center ti oma ta son kan lut a chuan he ta hnuaiah Windows update ti a hian kan click ta chumi zo a chuan he ta hian change settings ti lo oma ta son kan lut lenga he ta hianin so install updates automatically recommended in ti ta sonin ami kha he ta never check for updates not recommended chumi so kan thlanga chuan kan okay ang tiang khanin kamia kha auto a login update tura kha kan va set thata chuan khami kan Windows kha a genuine lo to sia khami va genuine va da le tur kha ati dan olsam pakhat an soi mai anga heta start a I click ta a tuna hian command prompt hi alang aron lang mai lo ni chuan all programs ai lut anga chuan heta accessories a hian command prompt chu lo om ta I right click anga chuan run as administrator ti anga yes ta ta sonin SLMGR chuan slash ida anga REARM chuan I enter chuan tikhan kan enter zoa I computer kha I restart lenga ti chuanin I system kha tikhan aron genuine le theidom ani